area manager chu kamu manga chuan health retreat nei na ka lo oma min shwai tu chuan ka thil sha ta piang chin chia ka mu apiang chik taka en turin min shila ke chu midang te mu theilo na tur chol na hmuna ka oma ma se pindan chunga thil thleng zong zong chu mu thei sin ka oma mi te chuan an sum din hmun an chin fel pui che a chuta chuan omman rum lua man le en kol na man sum tam tak awanga thinrim ang thom te ka sha a nang chuan ru so son du lovin titlom turangen na chu inol sak maka chuti em a sen so man tau mei chu makka ti ani nang chuan thunun tura thil ti theina inei ni in alang chutiang an bil ron ti fel tu te ru a chuan indam do ina ta na thil du om lo in nem kai ni in alang I unaw te zinga chen khat chuan soipui na nei che ni in ka sha a I thil ti dan chu fin thlak lo le dik fel tok lo ani ti an soya ma se I kong zo a chuan lungpui anga ngetin I om tat sia I soi dan chuan I thil ti a chuan indam do in that na tur ti ni in soya ma se he hmuna local hole ta te hian lung oina reng an hmusi lo ani zanin larna chuan damdoi in enkol tunu ne na in komin kalo hmu chewa inin ngai sakton dana chuan mi pa le anupui ni mei omin in lang inin ti vel dan chu pathian mit hmuah chuan a diklova thilom dan chuan min ti lungai ani ke chuan thutak zom lo turin tuin nge mol cheu ti in kalo zota pathian chu alom lova atharau thiang hlim chu in ti lungai ani unaw nu h2 amma a ani ang ani le ngai to lowang in pahni hian pathian ma in thiam lo duna thil lo tlang thang ta chu ka ma a lo langa o hian minzui ro heta mo phurna sang chel tu te swal na chu ka hmu ti rang che atia pindana te kalut langa nang zayon kulbang chunga ralweng tu hi midang nu pui nen in ngai na hle ti ka hmuta che a thil thiang hlim in kol chu in vong him lova in lalpa chu in kheng bet non le ani veng tu mi thiang hlima chuan in thil thalo ti a sheveka in thil ti te muin in thu soite a sheveka heng thil te hi wan le khabua te chin chia ani ti in ngai to ngai lowem ni brown chung kwa chu pathian Vântirhkohte chuan minzui ro atia in sakla zo fel chi alo chungang me hi ania chuta chuan thalai enga mozat an lowin le khadena anin ti hlimna chuan an ru an pe hle ni turani pindan chunga lo lut ve dang te po an shereng reng lo an in khel enin tlerol ho te po an oma an tongkam te chu han du tui lo khop mai renga chu mun wap tu bo ruak chu nungchang choi sang le rungai to na ti film le ti thiang hlim tur chi hi ani lo top mai ke chuan heng hi tu te nge nia hei hian enge en tir ti in ka zota chuta thu soi chu lo ngak lok te ti ani en tir nei thil dang ka mule a tur nei tuian hi pa chu thilin ngonga nei dan chu tongkam le thil ti reng reng chu ngai tua mumal nei lo thalo tak ani vek meya ati tu te ngai tua na ti film le choi sang emo lok na tel tir zong emo engma om lo ke chuan heng mi te hi tu te nge ni ka ti le a chan na lo thleng chu I tlo tak chung ko then khat te an ni tharau mel ma pathian le mishing te mel ma chim om lalna le thu nei na te hau tu pa he khovel thim chunga thu nei tuin heta zanin hian raware lani setana le Vântirhkohten heng tharau pe chetak tak te hi an chia der na tur lama shwai turin an thlem zui zelani hi ti ani ND folk hedale chin chia na ruk chu unaw pa folk heda chu min hmuturin a lokala ani chungchang hi ka ve hle meya anhena chuan ama tan le anupui tan thucha ka nei ti ka shila chu voing mozat lai thon tumin ka buat sei to a ma se lalpa tharau win min dal sak thina ka hmu thein turem chang siam turin ka nge na ani chuan in biak na thuziak min thon lo chu kalom hle mai
nang ma ka nge atanga chuak thu cha ka ngai thla zo ka nge kongdangin ka hnen lo thleng se chuan ka hlok pui vakin ka ring lo atia ani chuan thu cha chu tuna min pe mei don lom ni atia ke chuan ingai thlamana ngem ka tia a thei tur thuin min changa khamini khan sikul kharna kan telve awangin ka chawang reng khop meya ma se khuma ka mutna tang chuan tho chuakin dakar thum chung ka chiar sakta ani a thin lung ti ne mania a hnuka ulin alung chen a sa hlea ka chiar zo chuan thu chuang tin reng kha ka pom veka keima tan veka ni kha atia ka thu chiar tam tak chu eco office le atira tang en kol chhodan kai hnoi thilania lalpan ka hnena atar lan dan chuan unau pa folk he ra hian freemasons nen inzomna an neya chuan inzomna chu ati top lo chuan a thlara wa chan don ani ti min shil hiala ani chuan lalpan nangma hmanga eng min thon hi kapome ka tinga lang sumdong pol panga katela pol thum dang chu ka kut hnuai omala ni boka an sum don na thil zong zong ka ching fel fekang tuna chuan anin hmu khom na po ka tel to lovanga a the angarangin anni ne na kanin sum don na po ka chu chatang atia chung pol te chungchanga min shuai tu thu soi kha a hnena ka soinon le a min shuai tu thil min shil then khat chu ka shila a hnena ka hnena thil min shil zong zong chu ka soi chuaw vek theilo ti in ka shila unau pa folk hedan elder Daniel sale midang te hnena alu ve chia na masons ho tu te chawin an shia chin chha na bik chu a shila ani chuan chu chin chha na chu ka shelo ti a soi ba ka a hnena chin chha na ka pek po chu ka ngai sak lo ti a shila he hi ama tharau chandam na tura keima hmanga lalpan a thozia finfia na bi kani Ellen White damlaya Vântirhkohte chenchil na te ka than har chuan tukvera ka thira chhumwar pahnih ka hmuwa ti chuan kamule ta a kamu manga chuan heng thu hi minlo shila heng chhum te hi en la khovel tlan tu alo pian laya berampu te hne na puang tu van mi te tuam tu kha hetiang sumang tho hi an ni ti in kalo hara kartuk vera tang chuan kan thlir le a chhum lian tak hlom ni vur ang me war chu alo oma chung chu chhum shang pahnih a shang de omania ma se pakhat zok chuan adang chu panin avadek ta a engemaw chen chu infin ta angin an langa chuta ama ang buk khan a shangin an omle ta a an ral meilova choma chung zong hmu thei an ni chundar som pahnia kar kan thlaka ti chuan chhum chu kan hmu thei ta lo chumini chuan pathian Vântirhkohte chungchang ngai to na in karir ru alwa hle meya anni chu heng chhum te chim vel hian an oma kan ma an kala an ven him na hnuaya kan loma Brisbane hmuna in khom puya pathian chandam na kan hmu thei nan rin ngam na min pe boka tuna kan in khom puina chu alo zota a mi ten mak tak me an tui pui zia chu alo langa khang chhuma te khan vana Vântirhkohte chu an lo om nge ani ti chu ka chiang ta hle a van ro rel na Vântirhkohte chu mi te thinlunga thok tura tir an nia kan kem na hmuna hu hang thalo ri ru la peng theite min khap saka ama khan ni tina thutak poimo kan soi thin te ngai to theilovin ri ru an la peng photo ani he in khom puya hian mi sang tam takin chanchin thasom na thu an ngai thla a amalama an la shian ngai lo thutak te po an ngai thla buka in khom pui chung zongin beng cheng siama do dal na angchi emo pathian dan do dal na thinlunga tanga chuak ring takalo phunna angchi po a omlo khopui chunga po do dal na mi pui lama tanga do dal na reng kan she heklo thil ton danglam tak chu ani e pathian Vântirhkohte chu lo om ve in thim thil ti theina chu min lo dan sakani ang ti kan ring thewani kavela ma ru se nat na kaveya ana wang chuan ka chol hlei theilova kaleta torzia om theidan ka zunga
ka thin lung lama na ka nei boka chu kata na thil thalo enga motakin min tlak buak don ti na ani atopa chuan kamu hil theita ani dar kwale achan vevela ka pangle lam del ka tuma ka ti thei mea ka taksa chuan na engma om talonin ka in sheta a ka pangkan del ton vela ka kudle kete kan set vel chuan har sat na engma ka nei lo ti ka in shia a soi hlei thei lo khopin ka zang khaya pindan chung chu engmoi em mei na khata anovin men anuam em a van mi ten min kwa ni mein ka shia tun malama po malsom na big dongin he eng hi kalong muto a ma se tu na mi hi chu adang lambik tlat meya mi a hne zoka thlamuan na nein thua soi thiam lei thei lo khopa thlamuan na ani thu chuak ang deuin ka oma chhum eng vur anga warin min hual vel ti ka hmua asir vel chu sen no moi takani boruak chu rimoi ngai no be em me hiana khata chu Vântirhkohte zai rimoi ni ti ka shele ta ani chuta o hian ka hnena lausu ke hi I chandam tu kani Vântirhkohte thiang hlim ten an hual vel vek che ani atia